A ta chauh ka ni, bung hnihna ziaktu Judy Chhakchhuak, Hmangaihzuali point of view. Ruatfela'n ka kutah a rawn vuan a, torpedo ho chuan Ruatfela ringawt chu an en a, a bik takin nichina mipa khan a hming ka la hre miah lo, Ruatfela chu a thaw hak a, ka lang Ka kawnga min rawn kuah pahin a ti sup a, kan kal dawn chuan a la tawp hauh lo a nia, kan la inhmu leh vat ang, an zinga pakhat chuan a rawn ti lang lang a. Engvanga chutiang thil chu sawi reng reng nge maw an nih le? Restaurant atanga kan chhuah hnuah Ruatfela'n kan inthleng min thlah a, kan tlan chhung zawng khan a tawng miah lo. Nichina thil thleng kha a ngaihtuah a ni ngei ang. A tukah Ruatfela'n college kal turin min rawn lam a, college kan thlen chuan kan room thleng min thlah a, a thiante nen tih tur an neih avangin an let leh vat thung. Class kan lak zawh hnuah Ruatfela awmna lamah phei tumin class atangin ka chhuak a, hmangaih tih ri ka hriatna lam ka hawi chuan mi pakhat hi ka awmna lam panin a rawn phei a, kan college ami a ni ngei ang, a hming erawh ka hre lem lo. Ruatfela'n football field hnung lamah min rawn hmu rawh se a ti, a tih chuan mak ka ti. He pa daih hi ngati nge a rawn tir ang u? A ni maw, mahse message pawn min rawn hrilh thei tho sia, ka mit ko san zeuh pahin ka ti a. Umm, a phone battery a luah a tia, min lo hrilh sak mai a ti, a ti a. Awle ka lawm e, ka bag ak thain a sawina lam panin ka phei a, college pawn lampang daih a min hmu a duh chu a mak ka ti. Field hnung lam ka thlen chuan tumah ka hmu lo, Ruatfela zawngin ka kal kual a, ka hnung lam atang min rawn kuah chuan ka phu zawk mai. Ruatfel min ti hlau alawm, Ka lu a, ka lu a awm a nghat dat pahin ka ti sep a, engmah a la sawi ve lo, thawk a la vang vang a, ka nghawng bul set ah a rawn kun hniam a, a hmuiin ka nghawng dim tein a rawn fawp a. Ruatfel, thawk la hawkin ka ti sep, ka ti danglam tak zet che a ni maw? A dawtah chuan i bialpa hming ni lovin Brandon tih hming i lam tawh ang, ka beng bulah a rawn tih ser ser chuan ka awm sawn dawrh mai. Hnunglam ka hawi chuan a mitmeng uk kharh nen kan inmelh siah mai. Nang maw? Vin lek lek hian ka ti a, Chibai Princess min lo ngai em? Ka awmna lama rawn phei pahin a ti a, rap awm deuhin a la nui zui. Hetah eng ei tih khawnge Ruatfela? Ka ti bah deuh nuai a, Ruatfela zawngin ka hawi kual ruai mai. Ka awmna lamah a rawn phei leh a, inhneih tawh tak kan ni. I bialpa awmna kha min zawt tei vet suh, hetah kan inhmuh chhan chu i hre mai em? A ti vin hrawk a, ka phu zawk mai. Min chhan avangin i lakah ba ka nei a maw? Chumi avanga min hmu duh chu a mi i nih, ka awi thei lo zawk. Mi hausa ka ni lo, chuan i engmah ka ba lo. Ka lak atang hian eng thil chiah nge i duh a? Ka ti let ve pang pang a, ka awki pawh a sang sawt khawp mai. Pawisa ka pe tawh tura a ngai a nih chuan a tisual chiang viau ang. Engmah ka nei lo. Nui hawk hawk chungin a lu a thing a, nuihzatthlak a sawi hauh si lo. A kutin ka khabe na zetin a rawn hmer a, Pawisa ka duh hleinem, a ti sup a. A hmel chu chiang takin ka en a. Sex hmanpui tur chein min duh em ni? Ka tih chuan a mithmul a kan zeuh a. Ai Princess tunah ni rih lo ve, mahse i duh a nih phawt chuan pawi ka ti lo. A hmui liah zeuh pahin a ti sup a, ka lu atang ka ke hmawr thlengin chiang zetin a en dan dan a. Anih chuan enge ka lak atang hian i duh? Ning zetin ka ti chhuak halh a. Nangmah Princess, nangmah hi ka duh che, ka beng bulah a rawn ti sup a. Ka ṭim uai uai thei. Ngati nge kei kher? Hlauthawng ru takin ka ti sep a, hepa hian a va rulh nan kei hi min duh a maw? Bawihte, i ka kha i chip vat loh chuan rannung an lut palh hlauh ang e, a nih loh chuan ka mi a sawi zawh hma chuan enge ka lo ti teuh hlar mai. A chek tlak tlak hnuah min rawn pan hnai leh a, ka sawi chu ka mi a ti hman leh tawk tihah ka beng ka lo hup vat a, kha thil kha i sawi lo thei ang em? Ka lo ti hluai. Ngati nge nakin lukah ka ta i ni dawn tho alawm a tih chuan ka lu ka thing nghut a. Tunge maw ni a inhriat le? Ka kal dawn tih pah a ka inher chuan ka banah a rawn man chat a. Awlsam deuhah i kal mai chu ka ring lo tih pahin a darah min phu nawlh a nih chu. Eng thil ngei tih min dah thla rawh ka ti lawng lawng a, a au in ka au a ni ringawt. A hnungah ka thei tawp a nain ka chum bawk a, ani erawh a lo nui mai mai a nih chu. Chute hlei hlei chuan ka thin a ti rim. Tawp tawh leh tan a tha zawk ang, Princess i kut mawi tak kha tih nat i duh loh chuan nakinah i la hmang tangkai zawk dawn a nia, nui suk chungin a ti a, ka mawngah a beng ri thlawp mai. A na tunah khan ka mawng i beng elaw? Thinrim zetin ka ti a, ani lah chuan, Beng e, a lo ti awlsam than bawk si a. Ka mawngah a rawn beng ri leh deuh thlawp a, ka beng leh chiah ti zel turin min duh em? A tih chuan a hnungah ka chhung pawp. Engvanga beng ve ringawt nge i nih? Ka ti vil hlar a, ka mawng lah chu a na vawng vawng mai. Min dah thla rawh ka tih chu ka ti vin leh hlar a, ka thusawi a ngaithla lo hrim hrim. Midang an awm leh awm loh en tumin ka dak chhuak a, tumah an awm lo hlauh. Khawiah nge min hruai dawn? Hlauthawng zetin ka ti a. Lungngaisuh Princess, i thil hriat tur zawng zawng chu ka bulah i awm dawn tih hi a ni mai, a ti sup a. I thil sawi khan min hnem lo, khawngaihin min dah thla rawh. I thil sawi duh chu tha deuhin kan sawi dawn nia, Ruatfela'n min lo nghak ang, ka ti leh lang lang a. Engmah sawi tawh lovin a pen pawk pawk a, a thim deuh khup chuan ka hawi chhuak vat a. Parking lot ah kan awm tih ka hre chawp chilh nghal mai. Motor kawngka a hawn chuan ka meng phawk tawh khawp mai. Min kidnap a tum em ni? Motor seat hnungah min thut tirin seat belt min hren tir a, a lawk nghal thlap. I ti thei lovang, mi kidnap hi dan kalh a ni, ka tih chuan a nui leh suk tawh. Tuman an hre dawn hleinem, a mit rawn siai zeuhin ka hnar a piai zeuh a, kawngka a rawn khar nghal zat bawk. Motor seat hma lama a kal chu ka lo en reng. Ka thutna bula kawngka chu hawn tumin ka sawi vak vak a, a la thei lo zui. Kawngka vanna chu ka sawi leh vak vak a. Ka motor kawng ka vawnna kha tih chhiat chuan i barulh tur i ngah leh sut dawn a nia, nui suk chungin a ti a. Hi pa hian mawl a maw ni? I ti tak tak a mi? I lakah hian ba ka nei a maw misual pa? Min chhuah tir vat rawh, ka bialpa bulah ka let leh vat a ngai a nia, min ngaihtuah tawh ngawt ang, ka ti hap a. Motor glass atangin min rawn en zawkin, A zawng hauh lo ang che, a ti sup a. Engtin nge min zawng lovang tih i hriat? Nang hi eng thil nge a chungah i tih? ka ti khar khar a, ka mangang tak zet. Ruatfela an tih nat mawlh ka hlau a ni. Nimin khan an vo nasa si a. Min hrilh rawh, eng thil nge Ruatfela chungah i tih misual pa? Ka ti lawng lawng a, ka hmingin min ko rawh, hremnai tawk palh hlauh ang e, a ti sup a. Khawngaihin min kal tir rawh, police hnenah ka report hauh lovang che, tu hnenah mah ka sawi lovang, a ngenin ka ngen a ni ringawt. Min hruai thei lo, min thah a hre hauh lovang, min rawn en zawh hnuah, Police hoin an puih che i ring ami? Police department ah ka thawk alawm, mi chuan misual te pawh min lo ti thin a ni maithei, mahse kan nihna tak tak hi tumah an hre hleinem Princess, a mit rawn siai zeuhin a ti a. Eng thil nge tih i tum? Kan ngaih vang vang hnuah ka ti sep a, side glass atangin min rawn en zawk hnuah, Lungngai suh hmel tha nu, i la hre vat mai ang, nui suk pahin a ti a, kawng cross an awm avangin motor chu a ti ding dat a. Tukverh glass atang Helen-i ka hmuh chuan motor kawng ka hawn tumin ka sawi a, tukverh tak ngial pawh chu ka hawng thei lo. Tukverh glass chu ka chum dawt dawt a, ka theih tawpin ka au bawk, Helen min pui rawh, ka aw rawl tawp a, au pahin ka ti vak a. Tawp tawh la a that ka ring princess chawn beh i duh lo chuan a ti dam dap a, min kal tir rawh kawng ka hawn la tum ngar ngar pahin ka ti a, child proof lock ka vuah vek alawm ka hun tha nei hi bawhpelh ka tum lo a ti hnuah a motor ti nungin a tlan chhuak leh nghal a, tlan muang deuh teh min kidnap hnuah min tha leh i tum ami? Tang deuh chu tang deuh tunin ka ti a, minute nga hnu velah in lian deuh kawtah a motor a ti ding a, Tukverh a ka dah chhuah chuan a bul velah mipa lian pui pui an lo bei kual thuak thuak mai. Ngati nge hetah kan nawm min tih nat i tum em ni? Hlauthawng takin ka ti a, a thutna lam ka hawi chuan motor atang a lo chhuak mek a, ka thutna kawngka a rawn hawn chuan ka lo tawlhsawn vat a, mahse ka banrekah min manin min pawt let dawrh mai. Min kaltir rawh, ka theih tawp a ta laih laih pahin ka ti a, ka kawng a rawn hmer salh mai. Ka lak atang hian i tal chhuak thei chuang lovang, tang buai vel lo mai teh, ti hlawkin motor kawngka na zetin a khar a, inchhunga kan luh hnu thleng pawhin min la thlah lo. Khawngaihin min kal tir rawh, kan kal zel avangin ka ti a, room pakhatah hian min luh pawi a, kawngka chu na zetin a khar leh bur a, khum lian tak mai chu ka hmu hmasa ber. Ka inrin loh laiin khumah min theh thla tup a, Anna, eng ei hriat a? ka ti hluai a, thawh ka tum chuan min rawn na mu leh vatin ka chungah a rawn bawk a, ka kut pahnih a kut pakhatin hnehsawh zetin mattress ah chuan a nam bet a, min ti na suh khawngaihin ka ti tham chiak mai. A mizia a inthlak thut thut zel si a, ka hrethiam thin lo. Ka ta chu ka ti nat phal i ring em ni? I hmel tha tak leh he i taksa nalh zet hi nakin lawkah chuan ka ta a la ni vat ang. Ka beng bulah a rawn ti sawp a, mak tak maiin ka danglam hneh tak zet. A kut chu ka taksa ah a vak kual tir ruai a, ka pawnfen hnuaia a zen luh chuan ka phu zawk mai. Mak tak maiin min khawih hian nuam ka ti. Mahse he thil hi ka ti thei lo. Tawp rawh khawngaihin ka awm dan thup hram hram tumin ka ti sep a. Tawp duh lo tai la eng thil ngei ti ang ti pahin ka hnute a rawn ṭham tawk a. I thil duh chu min hrilh tlang tawp mai rawh thawk hak pahin ka ti a. Ka thil duh chu ka hrilh daih tawh che, nangmah hi ka duh che a ti sup a. Min nei thei lovang, kei chuan hmangaih dang ka nei, ka bialpa hi ka hmangaih ka tih chuan Shh Puihte, nakin lawkah i inchhir lehna tur eng thil mah sawi suh ka nghawng fo pahin a ti a, ka taksa chu ka thunun theih phak bakin a danglam. Tawp rawh tho vat rawh ka mit chhing deuh tawp hian ka ti a, tawp turin mit duh takzet maw? I taksa hi ka ti danglam hneh takzet a ni tih hi ka hria a nia, ka duh chuan tunah pawh hian nuam ka chenpui thei reng a nia, a leiin ka nghawng liah zeuh pahin a ti leh a, I thil duh dik tak chu min hrilh rawh khawngaihin ka tih leh chuan ka taksa atangin a inla hrang deuh a, a mitmeng mawi tak chuan chiang deuhin min melh a. I bialpa kha then la, ka bula awm turin ka duh che a ni. Chu zawng chu a ni mai, a ti sam et mai. Mak ti lutukin ka en reng ringawt, engtin maw, engti turin maw min duh a? Ka ti hluai a, ka hriat loh vang a ni lo, mak ka ti em vang zawk a ni. I bialpa kha then la, ka ta ni rawh, i then lo a nih pawn ka ta i ni tho tho vang. Ka duh tawh chu ka chhuah mai mai ngai lo a nia. Ka biang rawn fuah zeuh pahin a ti a. Awlsam taka ka then a ring a mawni, he pa hi a mawl a nih dawn hi. Mak ka tih em avangin sawi lawk tur ka hre lo. Min ruk bo hnuah ka bialpa nen inthen turin min ti leh nghal a. Ruatfela hi nangmah vang mai mai a ka then a nih chuan mi a tak ka ni ngei ang ka ti ve khar khar a. A lu thlek zeuh pahin a chek tlak tlak a. Duhthlan tur i neihin i inhria em ni Princess? Kha pa kha then la ka ta chiah ni turin ka duh che, i hrethiam em? a tih chuan za lo deuhin ka lo nui hak a. Duh lo tai la, cho zeta mil pahin ka ti let ve salh a, a mit ko san ak pahin, Anih chuan kawng dang a awm si lo a, ka that mai a niang chu a tih chuan ka ang pham mai. Min blackmail a ni maw? ka ti fiak that a, a nui duh lek chauh. Pawn lam atanga an rawn koh tak avangin a tho vut a, kei pawh rang deuhin ka tho ve nghal. Room pawna a chhuah hnu rei vak lovah hmanhmawh deuhin a rawn let leh a, Ka thlah ang che a tih chuan ka en tawp. A mizia hi ka hrethiam thei lo. Ka kutah rawn kaiin pawnah min chhuahpui a. Kan tlan chhuah hnu thlengin tumah kan tawng tawh lo. Awlsam taka min chhuah leh mai chu ka thaw veng huai thei. Kan inkawta a din chuan mak ka ti tak zet. Engtin nge kan inthleng a a hriat theih? Motor atang hmanhmawh deuhin ka chhuak a, inchhungah ka lut zui nghal. Zan ka mut hnu thlengin a thil sawi kha ka ngaihtuah ngut ngut a, ka room banga sana intar ka en chuan dar riat chiah a la ni. Ka rilru a buai tak zet. Ka mut theih pawh ka ring lo. Ka phone ka khum bula rawn ri chu Ruatfela a nih ringin hlim deuhin ka en a, mahse number lawng atangin a lo ni. Lo in ngaihtuah rawh i then loh chuan khapa khan a tuar ang tih message ka hmuh chuan ka thaw a chham lo chauh. Khapa nen kan inhmuh atang khan kar khat dawn a liam leh tawh. Ruatfela'n class kal turin min rawn hruai a, min thla leh thlap zel bawk. Ruatfela ka hmuh hian hrehawm ka ti takzet. Ka mizia a zawi awi zual a, Ruatfela pawn a chhan min zawt ziah. Mahse, chhuan lam ka siam zel thung. Khamini atang khan mumang mak deuh deuh ka nei reng a, Ruatfela ka mumangah vawi thum lai thi hnuangin ka hmu tawh a. Ruatfela ka mumangah vawi thum lai thi hnuangin ka hmu tawh a. Hrehawm ka ti lutuk, then han tum ringawt ila a chhan min zawt ngei dawn si a. A chhan dik tak sawi ila chuan a pa hi thil ti thei ve tak a ni a. A pa a hrilh ngei dawn si avang chuan thudik pawh hi ka hrilh thei lo a ni. Class kal tura min rawn sawm te hian hrilh ka tum ziah, mahse ka ngam leh thlawt thin lo. Thil ei turin canteen ah kal ila, Ruatfela'n ka beng bulah a rawn ti sup a, ka en ve vat. Ruatfela nen canteen lam panin inkai rialin kan kal a, nuam lo ka ti lutuk, mi in min en thla reng ang te hian ka inhria a, Ruatfela bul hnaia ka awm hian ka hlauthawng tlat zel. Canteen chhunga kan luh hnuah kan ei tur kan chah a, canteen-a thut thleh hnuhnung berah torpedo ho thu ka hmuh chuan ka phu zawk mai. Ruatfela kut ka vawnna chu ka thlah riai riai a, mahse Brandon-a intipa erawh kha ka hmu tel ve hauh lo. A thiante ho pawh chuan min melh rum lutuk ringawt, ka tha a khur nasa tawh lutuk. Ngatinge i tha em Bawihte? Ruatfela'n min ngaihtuah hmel zet a a tih chuan ka nui tawi tak a. Engmah a ni lo, pawisa ka purse atanga phurh chhuah ka tum mai mawle, ka ti ta ringawt a. Pawisa ah chuan lungngai suh ka tih ziah kha, keiman ka pe ang, i pe ka ngai reng reng lo, tih pahin a rawn kun hniam a, ka hmuiah a rawn fawp zeuh. Mi awm lai chuan ti lo turin ka ti ziah, mahse a ti lui zel tho. Ruatfela hian Lalfanu ang maiin min duat a, engtin nge ka then thei ang? Awle, tih pahin ka kut ka la sawn zal zal a. Lo va thu rawh, eitur kan lam lawk ange, a tih chuan bu nghatin thutna awl awmah chuan ka thu thla ve vat a. Torpedo ho chuan min en reng tih ka hria. Brandon a hrilh ta se engtin nge ni ang? Brandon-a hi kan college SU a ni tih ka hriatna a la rei lo. Ka phone khawih pahin Ruatfela ka lo nghak a, ka hmaa mi pahnih an rawn din khawp rual chuan ka hawi chhuak vat. Torpedo zinga mi pahnih te kha an ni, min en run bawk si a. Puih theihna chu ka nei em? ka ti sep, a ruk tak chuan ka hlau lutuk ringawt. An pahnih a in en zeuh hnuah min rawn en lehin pakhat zawk chuan ka hmaah phone a rawn dah a, An be duh che, a tih chuan mak ti zetin ka en deuh tawp. Tu maw? ka ti sep a. Min chhan tak lovah chuan phone chu la in ka bengah ka chuk tawh a, hreh tak chungin Hello ka ti sep a. Min lo ngai tawh em Princess? Brandon-a aw ka hriat chuan ka thin a phu dup dup thei. Ka huaisinna zawng zawng sawm khawmin Enge i duh? ka ti deuh that a, ka hma a dingte pahnih ka en chhoh chuan mak tih hmel deuhin min lo en reng. Ka sawi tawh a ni lawm ni, min biakin i awki san hlek suh ka tih kha, ka thin tih rim tum hlek suh a tih deuh kur kur takah chuan dam deuh zawkin enge i duh ka ti sep a, kha ti mai tur kha alawm, tha deuha min san har viau ami rum nghut pahin a ti a, har enge min biak duh chhan ning zetin ka ti chhuak halh a. Enge ka bialnu hian vawiin hun te a hmang tha em tih ka zawt thei lo em ni? Ka ngai lutuk che a tih chuan ka lo ner nang nang a. I bialnu pawh ka ni lo, ka ni ngai hek lovang, thluak i nei te a nih ngai chuan hei hi lo hre reng rawh, i bialnu ka ni ngai lovang thinrim zetin ka ti ve hlak hlak a. Lehlam ami chu a reh vang vang mai, dah daih se ka ti tak zet, mahse a dah lo chiang khawp mai. Sawi nun reng a ngai dawn ami? I awki kha san hlek suh, ka dawh theihna a pan telh telh a nia. Ka ta i ni tih kha i thluak te reuh te ah khan hre reng rawh. I bialpa i duh em em kha naktuk a i then lo a nih chuan thil thleng tur i hriat vek kha a ti vin thawt a. Phone atang ringawt pawn a hlauhawm lutuk ringawt ka mittui a tling piau tawh. Tui deuhin i eitur ei tawh rawh le ka rawn be leh ang che a tih chuan aw le ka ti ve sup a ka dah chuan hmangaih a rawn tih leh avah ka dah hma chuan Hmangaih a rawn tir leh avang chuan ka ngaithla ran a. Eng thil pawimah tih tum suh ang che, tha deuhin awm la, kha i bialpa khan a khawih che anih chuan a pawi viau ang. Kan inneih zanah keimah ngeiin i virgin hawn ka duh ania, sex kan hman hunah thisen ka hmu lo anih chuan kha mipa lak lak lo zet kha ka that ang, hre reng rawh a tih hnuah call a dah a. Ka mittui ka biangah a rawn lum thla pawp a, hru tawkin phone chu ka pe a. Brandon-a'n i phone thar a ti. Hemi phone hi i kalna apiangah keng reng turin a duh bawk che. I awmna chin a hriat zel theih nan phone hi i ti bo emaw i ti chhe thei lo a nia. A thinrim lai i hmuh duh loh chuan pakhat zawkin a rawn ti leh hnuah an kal a.